Kan channel a kan lo lum le ve ka che u tun chuma chuan movie mu nom tak The Blind Side ti kha kan ron recap le do na ama sa in like comment le subscribe te khamin han te sak le zel turin kan so ma che u he movie hi tak be chana siam ni in nu pa pakhat le eni le sam to hi ten an zaidam le mangai na awanga mi pakhat an thlak lok na chanchin ani movie in channa a chuan mi panau pang kumsum pasari mi big mic atian kau chen hi alo langa ani hi no pante ta changan hu cham in a enkol selen ani USA hi chuan heng lai a hu cham in shen pa ang hi ani lo deuh hleka no pang nu le pa ni lo te chu an chung kwa ni si lo enkol na hnuai a ti na ani a enkol tu tan hian sarkar lama changin chan puina ve bok thin ani big mic ka chu heng hu cham in shang shanga hian sun kwal ni to in hetia akwal tlut tlut chan ber chu apa aboral to a anula jacks edikani boxi a afapa han enkol thei chi chu ani sia lawani hiba ka hian mai ka hian a umna sun ve se ka achang phei chuan atlan bo thin hialani ni kha chu big mic ka chan pa hian afapa le big mic ka chu public school pakhat wingate Christian school a hian a kalpuya hepa hian school coach chu alo mel shiata hi wang hian sport kwata a afapa le mai ka chu school a chuan lu tir turin coach chu adila atira chuan coach hian rem tilawin athu nei na pia lamani thu hepa hi ashila mase hepa hian chu no pang pani te chu infiam na lam ti thei ve ve an ni thu te chu shilin heba ka hian fia chin po angam thu te asoi boka ti chuan coach chu tukvera chuan hoi chwa tirin mai ka le a chian pa te basketball khelai chu a entira coach in mai ka pian zia mu chuan makati hle zok maya kumsom pasari mi chawin hetianga pian thale liana nei thei chu makati in apian mai ba ka thiam na chuan a medal hle ani movie lo lang le a chuan coach le school board member te chu an lo inhyal bap pa board lam chuan mai ka grade chu a hniam em awangin an admit thei lo tur thuan lo soya ma se coach chu atang na viau maya atopa chuan board member te chu a min thei ta ani school akal hnuwa po hian mai ka chu akim ki hle maya chong po chong ngai me ulo ama te chuan in ko mel china chutiang bokin midang po in an be boy lem lo bok hi mai pa ka hian zirna lam chu a thei lo em a an tes na apo chuan engma zia tur a shilo hialani chum kha chuan school mei chha ten midang ne na intumin volleyball an khela mai ka chuan mi pui chuna chang hian lo en ve in game te top nuwa chuan no pangdang chuan hore thuap to a heti lai hian mai ka khan an ei tur ei bang pai te chu lo char mul maya mai ka hi alian boka aril hi acham the em a ma se thil han le na tur po nei lawin chen na tur po nei lawani mai ka chu chian pa te ina an thu thlenga chuan riak china ma se chian pa nu hian lo ngai thei lo dewin mit mei ti a hmu fo china wangin mai ka po a in thlashunga atu ka chuan a chian pa te in po chu a chwa san ve le a tuna chuan rian tur mai po nei lo ni ta ani ma se school lampa na ngai tho bok nin school chu akala heta hian mi panau pang pakhat sona SJ tian kauchin hian lo be ve tlat mai le heta hian mai ka po in makati hle a tu ma shat lo ang maya chin laya chu no pangte takte in zaidam le nel taka alo be mai chu makati hle ani ma se SJ a achong mol lain anu chuan a car horn mang chuan SJ chu aron kawa ti chuan SJ po chuan car chu apana alu chuan anu hian tunge abyak ti in alo zot wata SJ chuan changin big mic ka ani thu te shilin an sula chuan thakhat liam ta vela admit ani thu te chu shila ti chuan an kal liam ta ani hemini tlai ve khan SJ chu anu le eni le apa so na tinen chuan zanria te ei chuakin an kar mang chuan an ho a hetia anin khal ho lai hian mai ka chu khowot tak noya kunga akal lai hi an hu a SJ pa hian mai ka hi lo she to in asia dan chu ama volleyball khelbana mi thil e bang a char kom lai alo hmu to wang kha lo ni ti chuan so na hian mai ka chu khoya angi akal don ti tia han zota mai ka chuan jima kala tum thu te chu shilin so na po chuan atlan san vele maya ma se nu puile eni chuan an thil ton chu angai to ara urawa hemi hnuwa a pasal chu mai ka omna lama kaltir le in
wa sur kara chuan ava chhuaka mai ka hne na chuan gym chu zana an khar thin si a ma senga tinge kala tum chan te chu a han zo ta mai ka chuan lumwanga kal tur ani thu in a lo changa le ini chuan zana umna tur a nei le nei lo thu ti a han zo chuan mai ka chuan a nei lo thu chu a shila le ini chuan a ngai to nau nau hnu a an kara chuan chuang ve turin a shil ta top maya ti chuan an pali chuan le ini te in lam chu an panta ani ina chuan le ini te fanu kolin si chu alo oma ani hi mai ka te ne na school in anga kal an ni ti chuan zan mu ta hun chuan le I chuan an guest room chu a sample shang shang te al kha wangin an living room a riak ri mai turin mai ka chu a shila hitia a soi pa hian a mutna tur chu a siam sak mol mola le ini hi interior designer ani a mai ka mutna tur te a siam zo chuan mut tui thi in an room lama pan san ta ani an room a thlena mu tur a khuma chhut lai po chuan le ini hian hlau thon ruk na ala nei ve a pasal hne na chuan intiang re nge mai ka asha to ti te chu a zo ta ani la chuan voi khat cha wala mu thu chuan alo chang hiu mai le ini in a hlau thon chu mai ka hian enge mo alo rum mai yang ti chu ani a pasal chuan zinga chutianga ti le ti lo chuan la shat mai tur thu chu a suya atu khwa lo var chuan le ini chuan an sofa a bedsheet le blanket te chu fel taka lo in thlep hian ava mu a ma se mai ka chu alo to me alo mai pona chhuakin mai ka chu ava zunga ani chu an in compound na hian alo la oma ma se alo chhuak chep man to a le ini chuan va kawin khoya angia kaldon ti te ava zota mai ka chuan a shat big mai ri lo thu te chu a shila le ini chuan chu mini chu Thanksgiving ani thu te soin an bula mang ve turin a han soma chutia soma wang chuan mai ka kalna tur dang nei chuang lo chuan a zui le ta ani heta hian le ini chuan a chung te chu tuk thran ei turin a kau khoma an chung ko member te chuan an ei tur chu ron la dia tin TV bula chuan an thu thap maya midang in an lak zo a mai ka chuan a vala ve a ma se TV en na lama kal ta lo chuan an chu ei do kana chuan a mai na ei ta mel maya le ini chuan hetia a chula hi alo mu a mai ka nun kho har tur ja chu angai to na sa hle a ti chuan an TV en lai chu offin a chung te hne na chuan chu ei do kana an ei vek tur thu chu a soi ta mya mai ani ti chuan an zawai chuan chu ei do kana chuan an kil khoma chong chai na te soin tuk chuan chu an ei hota ani an ei khama le ani chuan mai ka chu sha chana du awangin a shwai shanga ama hne na po chuan sha chana du thu chu a shil boka ma se mai ka chuan ingtin ma chang lem lo mai ka hne na chuan a chan chin an sha tur poimo a umle umlo te chu a han zo ta heta hian mai ka chuan thil hi ron suin big mai ka tian ko fo china du lo zia te chu a suya le ini po chuan changin chutiang ani chuan a mingpum mai ka la tia an kau mai tur thu chu a shil boka hemi hnuah hian mai ka la chuan anu che na in hi avatlo do na ma se anu in lo kongka a chuan no chhuana lekha hi alo in tar ta kwa umai anu chuan in lo man thlatam taka pek to lo awangin an hnu chhuak hi alo ni a hi wang hian mai ka la chuan le eni kar lam chu apan ta ani hemi hnuah hian le eni chuan mai ka la chu thom hnu dora hian a kalpuya thuam hnu adu zong ti a thlan tira mai ka la chuan hetia thuam hnu le sakatum te hi adu vak lawa ma se le eni hian a ti luina sat em awangin adu ta chawani atu ka mai ka la chu thuam hnu tharnen skula akal ve ta a ama mai ni lawin le eni fapa SG anin chuan anon kal dun ve ta ani hemi zana amut na tura siam mek lai hian le ini chuan an bula umri adu le du lo chu han zo ta chutianga du ani chuan a room tur pon ra man tur thu a shil tamaya mai kala po chuan chwa adu lo thu mai hi asuya le ini chuan chutianga ni chuan chwa angai lo thu te chu a shil ve bokani atu ka le ini chuan mai kala te school chu avatlo a heta hian an zir tir tu chuan mai kala chu zirna lama achha thu alo shila ma se subject pakhata hian alo ti tha em a he subject a hian za a sumkwa pariat la ya mu a he subject hi midang te ven du na thinlung ani chu ani le ini chuan makati hle zo ka chumi zan chuan le ini chuan alo soi tu angin
Michael chu a room tura hmu ta a hetia hmu pa hian hela hi a ve reng to na ni thu te a shila a khum po a hmu bawk ani hetia a khum tur te a hmu hian Michael chuan chu tiang chu ala nei ngai lo thu te chu a soi chhuaka hetia a soi lai hian le eni chuan ama pualin room ala nei ngai lo emo alo ti ngala ma se Michael chuan room ni lawin khum ama puala ala nei ngai lo thu te hi a soi ani le eni hne na chuan chhuata emo sofa a hlir ala mu thin thu te chu a shila he thu a hria thian le eni ril ru chu a jing ngal rui theya Michael chu mu tui tia thla in an room a chuan lu san ta ani heta hian Michael har san na to te chu angai to na sa hle a henga ngai to hian mi tui chu lo tla in Michael nun lo shi tur ja chu angai to na sa hle ani heta chang hian Michael nun chu in thlak chho ve she chetin zirna lama te chuan thei to pa chwa ve a zirtir tu te thu po o in a result po a tha ve tial tial ani hetia ma so na ani zela wang hian le ini chuan alum na nan zawai zanria e chwa rutin an chuak ta veka Michael po chu an chung ko mi le sa ang mai na in ngai ve to ani zanria ti an e khama restaurant da chang an chwa don chuan Michael chuan chu te thok ve waiter pakhat akwa la hi le ini te chuan an lo hmu a an hola ma le ini chuan Michael chu engtin nge waiter ne na in hmel sha tia han zo ta Michael chuan lo changin a unau pa ani thu a shila le ini chuan na kina an latlo tur thu te chuan a tiama ma se Michael chuan a chen a sha lo thu a soi chuan ini chuan chu mi zan ba ka a hmu nun ber na chu a han zo ta Michael chuan no pangte an ni lai dai ani to thu chuan a changa he thila sha thian le ini chuan she o malo ti zo khle a ama mai ba ka kar chunga chuang ve a pasal po chuan she o malo ti pui ve hle ti chu a hmela alo lang ve boka an han ngai to a unau piang hun kho khata reng chu tianga hun re anin hulo te chuma kan ti in she o man lo ti pui hle ani heta hian Michael te chung ko chanchin tak tak chuan she theita a Michael te unau hi an tam khop maya unau som pakhat lai nein anu hi drugs edik ani a hei ba ka chung te nen hian in be pop ngai me alowin an na po a shilo shim shim ani hetiang khopadin mun sia hi ni ma se Michael a puya wangin le eni nuna chuan danglam na pha a anun chuan a voi khatna tan limna tak tak changin thil tha tak ti ve ni in in ngai hiala anun po hlim pha hle ani hemikum Christmas an chung ko thala kan nei tura po le eni te chuan Michael chu an tel ve hiala ma se he thilan ti awang hian an chinom ko venga chuan soi sep sep an kai ngal der mai le eni chan chen kha chuan fiam tu tho nan tak mangin le eni chu an thala ka chuan Michael la ka te zia te chuan soi du hle maya he mai pa ka hian an zinga mi hang chen tiran phal ringot te po chu makan ti thuan shil mol mol mai hetia an soina chan pakhat chu afanu me cha a ve awangin Michael chu a hla ni in an nga ya ma se heng an soina ti hi le eni chuan alo tong pui lo hle mai an thu swe wang chuan a thin rim ta zoka an hne na chuan zakhle turan ni thu te shilin hetia a soi nuwa hian a chwa tau san ngalani ti chuan a hota a hetia a ho nuwa hian le eni chuan a fanu chu thu zo tin Michael an bula chu she omati pha ti a han zo ta a fanu chuan lo changin school lama chuan midangin in fiam nan takan man chin thu te soin ma se ama chuan har sana engma athin lo thu te po chu a soi tela hemin huwa hian anu hne na chuan Michael chuan thun bo thei lo thu te alo soi ve zokin Michael chuan bel tura nei lo zia chu a she chiang ve hle ani hun inge mo chen liam hnu a le ini te chung kwa chuan Michael chuan fa ta na la kan tum ta a thilkal mang vel zo turin le ini chu office a hian avakala office a chuan fa la tur chuan Michael nu le pa signature an mamo thu hian lo shila Michael pa chu accident awangin a lo boral to a anu la chu dam doi edik ni in dan lama botlin tok lo na tam tak nei lo ni boka le ini chuan himi chung changa hian lawyer pakhat mu in ani hian thil dan te chu lo shil fia a ma sia chanchin di an soi zel ta ka chuan Michael chu kum sari mi chawan i lai atanga anu bula a to lo awangin a signature hi lo ngai kher lo hi lo ni a ama signature chu atok thuwa shil ta ani ma sele ini hi me che fel le thil du uluk tak mi ni in
Michael anu chu afapa an lak tur thu te shila mu ngei tho chu adua hei wang hian engtine mozong chhuakin Michael anu chen na chu awa hmuhlawa atira chuan Michael anu hian alo chhon thawak lawa ma se thu te an soidun deuh hnuah chuan lei eni chuan a fapa chu angai sakpui tak tak ni a hria in a bepa ngai ta deuh ani lei eni chuan an thil tumte a han shil chuan Michael anu po chuan a fapata na ti the nei lo zia te chu hria in du sakna hlan tangut mai ani ti chuan hi mi hnuah hian lei eni te chung kwa chuan Michael chu atel ve mai ni to lowin chung ko member ani ve ta a hemi lumnan hian Michael chu driving license te siam sakin truck te an lei saka hei hi hun rei taka changa alo auto ani nge an pek ni hian Michael chu alum hle maya lum thu te suin alum zia chu a hmela po chuan hmu the ani ni kha chu lei eni na atanga lo ho chu a fapa SJ chuan ama le Michael te chuan inkhel en an du thu te alo shila lei eni chuan meeting an nei do na wangin anni chu shwai man lo thu alo soya hetia soi hian SJ chuan Michael apun lir the nei thu le ama nen an kalmai tur thu lo soin anu po chuan alo pompui ve mai boka ti chuan SJ le Michael te chu inkhel en tur chuan Michael a chak thara chuan an phurta ani ma se an kalkonga chuan no man tilu tuk chu an accident a hlau mai an accident ti chu le eni hian alo she ve wata a hmuna va thlen chuan a fapa chuan hliam atwar ti chu awa hungalin ma se alo in hliam na lo hlawa hetiang ani chan hi mi thiam te chuan lo shil ngalin airbag lo om chu in ve na ani rualin SJ te ang rual tan chuan hla jok thei hi alo ni a ngong ru thleng po a ti tlak thei hial ani thu te an sui ani ma se SJ ero chu airbag a hian lo ngin lo in tau lo hlawa le eni chu Michael abula chuan va phein Michael hian lang sarin hliam chu atwar lo na a ma se shi omati in poi ti hle a le eni chuan a thiam lo ani lo thu te shilin awat ne ma Michael chuan ngai dam te alo dil mol mol boka hetia nin biak la hian le eni chuan Michael kuta hliam chu a hmu a chutia hliam ani chan chu zot watin Michael chuan alo shil ve ngala airbag lo chwa khan SJ chu a in hliam lo na lo veng hi lo ni in hei wang hian SJ chuan hliam lian tham lo twar lo pha hi lo ni heng hun lai vir hian Michael chuan an skula American football hi a khel ve thina ma se apum rolen ngai to chuan a che changai mi alo thung an skula chuan ani ai lian an lo chungin Michael chuan midang ti na ta du lo wangin in sum thin hi alo ni hetia practice la hi le eni chuan lo clear ve rengin Michael chu fui phurangai ti a she thiam ta a Michael chu va hnain a hne na chuan in hmu ma sak bera dora thuam hnu an le do na hne na thu soi kha la sha MT na han zota Michael chuan la sha thu le aven him reng tur thu a soi thu chu a shila hemi chuma Michael an he thu a soi na chan chu hemi ni a hian an kalna chu hmun ral muang ani lo wang ani a he thu a soi zo a hian le eni chuan zo na zot le in an accident a airbag in SJ a hliam don khan ingtin nge ati chu a han zot le a Michael chuan changin akuta alo ven thu chu a soya he thu a shat nu a hian le eni chuan a khelna team chu a chung kwa ti an ni thu suin an chung kwa aveng him ang che in team po chu aveng him ve tur ani thu te chu a shila he thu a soi zo a hian le eni chuan a kal san ta a Michael te po chuan an practice sun zum le a an practice le cha chu Michael chu a che thata hle mai a khel pui te zong zong chuan ma kan te zoka ani mai ba ka an coach thleng chuan Michael che dana wangin ma kan ti hle ani an coach chuan ma ka ti ema wangin le eni bula chuan vakalin Michael in thak the nan inge a soitia han zota le eni chuan naw te ho chu a hria chian an ngai thu in a lo changa hei ba ka hian soi chun zumin Michael an mi ven hima du na a za a somkwa pariat la ya skora chu chu man tang ka ya ngai thu a shila hemi hnuwa tang hi chuan Michael chuan game a ni tinin ma son tial tiala an school in me chan nei le ma sabera chuan game tir lama an team chu an che thalo hle maya ma se Michael a han che tak tak chu ma an son zot zot maya a che thle ani an tumpui te jinga mi pakhat ama lo ti el tu pakhat phei chu field pona anam chuak ta thaka hemi ringot awang po hian an team chuan ma an son na sa a
Ache thatchun zom zela wangin atira che chezok an team po in an chak pha ta hialani SJ chuan an in khelai chu video in alo cover ve veka apa chuan Michael a in khelai clip then kha chu siamin a hmel shat coach sang te athon hloma coach te hian video clip an hmu hian Michael a chu an lom hle maya an va in Michael a chu du ta vek hlomin an team a khel tur chuan an du ta vek hialani hetia du ta na chu an ina te chuan team sang achangin coach le ani tu te chu Michael a som tur chuan an local thina heng local ti hi Michael ani lovin anaw SJ chuan alo be ve thina ani hian Michael ani nan in hnai thu te soin Michael chu game khel tur a hmun danga om dai chuan atana shi om tur thu a suya heng coach le team nei tu local zinga pakhat chuan SJ tan chuan intiklai pu in Michael in khel en tur local chu phal saka he thuan sia thian an lom dun hle mai he tiang ani ta ka chuan Michael chu game khelin a chhuak ta mol maya athiamina chak boka larpo alar chak hle mai in fiamna lamba ka hian zirna pa ngai po Michael a hian chun zom ve rengin anin lama chuan zirtir tu pakhat chuan ron zirtir thina henu hian thanem ngai taka zirtir thinin chu chuan Michael a grade po chu ati thave tial ani Michael a nun chu a in thlak ta hle maya a chalam zongin a chho tial ti ila dik viau ome high school a zo don meu chuan college sang ten anon som ta mol mai ma sia marun som tu tam tak zinga hian Michael chuan University of Mississippi hi athlang ta chatin he university a thlan chan chu le eni lo graduate na to hmun ani a heta hian le eni chu cheerleader te lo ni to in a pasal po kha basketball player lo ni to thina hetia an som hian lu thei mai ngal bik lawa a chan chu admission ti thei tura grade mu ngai te a om ve wang ani Chataka zira wangin hi ati hlotling ve thei ta hlau maya Chatakin high school chu a graduate Mississippi football team chu azum ve thei don ta ani ma se heti lai hian thil dangin a run ti boy le tatlat mai Michael chu NCAA investigator pakhat hian a run be hlula he investigator hi Michael te chuan an hmu lo nga in thil poi mo chen khat te ani hian zo alo du ani NCAA hi organization pakhat Infiammi te chanchin chui tu hi an lo ni a heta investigator hian Michael chu a fala bia in engwanga Mississippi khera khel a thlan chana hanzo chuan Michael chuan chhana mumal takalo pe theilawa ti chuan investigator chuan Michael chu no pang re theile bai vai tak chung ko pakhatin an enkol ei tur te pe a school fee an tum saka ama zirtir tu tur bi ran roi sak mai ba ka kar ti an li saka dan angin fa atan an lak bok ani ti a sha chuan chungthil zong te chura man na ni sa nia angai thu te asoya hei mai ba ka an ma ni ni lo midang po anin rolarin thu te suin Michael chu in khel thiam le apian po thata ka ni ti an sha ta wangin an lo ro man lok sa ani aringa heng thu hi he investigator in a soi hian Michael chu a boy ru hle maya alung oi lo bok han chan ngai na tak po she lovin thinrim takin room cha chwa san ta to pani pon lama chuan le eni khana lo nga grenga Michael a hmu chuan vapan ngalin ma se Michael chuan chunga engwanga that chwa nge ani te chu alo zo ta engwanga ani na te chuan shwai lu ta zirna te pe a mi chazo ka asyam te chu han zo tin ama thu anga umtira du wanga ti mai ani arin thu te chu soi ta maya a college kalna tur po thu thuwa ti sagni in a soibok ama investigator a hmu in Ahne na athil soi chu Michael hian alo oi hle hi alo ni a le ini chuan chu tiang in thil ma om lo thu te chu ashila ma se Michael lo thinrim to sa chuan oi du lawa le ini chu akal san ta dai mai hemi hnuai hian Michael chu ama shing tu anu in lo a avakala ma se alo lawa gang leader pakhathi lo umin ani hian Michael chu alo bia a in chunga lu turin le beer in puya alo soma ma se Michael chuan beer chu a in du lawa achunga chuan in beta hlomin an leader ber chuan le eni le afanu chungchang chu chalo tak in a soi mol maya Michael chuan alo ngai thelo viau mai chung to lo turin a shila vode po a vodewa ma se chu pa chuan silai ron le chuak ta maya Michael chu aka hnuwa le eni te ina chuan lutin le eni le afanu chunga chuan
thil chalo tak tak an ti tur thu chu soi ta piap piap maya he thu a sha thian Michael chu thin rim hle mai gang leader chu a be ta thut maya ama lo chak buk nin Michael chuan a hni hle mai ti chuan chu lai hmun chu chwa san ta ngal ani he ti lai hian le ani chuan Michael chu lo ngai tua na sa hle maya atu ka chuan Michael chu zong ta char chara he tia azun lai ta khian Michael khan a run kol thut maya Michael chuan a umna te chu shilin le ani po chuan a vapan vata heta hian thil tam tak an soi duna le ani chuan Michael chu football a tui tak tak em ti te han zota Michael chuan a tui tak tak thu in a lo changa le ani chuan a pasal nin ama zana thil tam tak an soi thu te chu a soi chhuaka chuta chuan Michael hian Tennessee University chu thlang se an ti thu chu a soi le ta a he thu a sha thian Michael chuan makati ta dewa a chan te a han zota le ani chuan changin Michael chuan an nun thathe angbera a man na hmun ani an rin wangte an ma ni in an nor na awangota an team du zong thlan tir lo an du wang ni in a soya ama du thlan na ani thu te chu a soi bok ani ma se engpo thlang se le ani chuan game a khela pia nga support chin tur thu a soya hemi hnu a hian Michael chu NCAA investigator ne na khan vakal le in azo na te kha chana va tum ta a investigator chuan Michael chu khoi university nge athlan tak ti na zota Michael chuan Mississippi University ti in a changa a chana han zo chuan Michael chuan anu le paten lekha an lo zir to thu soin ani po in an hnung zui na zir ve tur thu a soi ani ti chuan Michael chu university a lu tur chuan in peita a an kal san don chuan le ani chu a in sum zo lawa engma soilem lovin kara chuan mi tui parol kwam hian a thuvata ma se heti lai tak hian Michael khan kar tuk ver chang hian lo awin nu ka kwa du che ti hian lo bia a le ani po chuan kar chang lo chhuakin an in kwa ta vong vong ani hemi hnuwa hian chanchin bo article pakhata hian langwal kum sum ni pakhat mi infiam na ti mi tak chu ka hlumani thu hi lo in ziaka he pa nun po hi Michael anga wani na tong ni se adang lam nge yang hemi rual hian Michael chanchin chu in ziak tela le ani le chung ti awanga Michael a hlotlin chaudan te chu in ziak boka a top do na chuan Michael le ani te tak tak chu an lo langa Michael chu American football a chuan player ming thang tak te zinga mi ani der to hi lo ni he movie hian thil tam tak min zir tira le ani hian Michael hi a chan pui ni ringot lawa ama nun po in thlak pha a nun hi du am taka man ngut tur ani lawa midang ke ma ni min wa mo em tu kan shiat mi alo te po kan lo pui the hle lo ni mi pakhat nun chau kan ti dang lam the ni po in chu thil tha chu eng thil dang ma in a ro pui na hen lo ti te kan shia ta nga yani he movie hi kum sang ni pakwa siam ani a IMDb rating a 7.6 mu in a budget hi 9 million ni in million za thum som lai thok chhuaka le ani anga chang Sandra Bullock ki chuan Oscar a he film awang hian best actress lo man dong hial ani